เลียนสายละวัดทิลตนมักเตตุนจุมโซเลียนสายละวัดตนเชียช่างเตเฮียนเบ่งหันติดไลเลโดนี่ละอามาฮิเจ้าป่าชวนปะเลียนละมันนี่ยาอากุดเกเตชลินอาบางไลชวนปัจจักเตียอันสอยฮันิเวชินเรงอันนี้ตุนอาโปเฮียนกุมุปัตตักนิโตอินอันตัมชาอินอันริเซลชาวิโอมายาอาจารย์จินการุนตาลันตัวเตฮีไงท่าขนมจกนานเกมาตัวนังอินการุนตาไม่โดนนี่คุมสังขจักวัวสมทุมปนิคานเฮโคเบลเองให้กะโลมูเวียนาวปังตังลำตะกันอีถูเตกัดลังวางนัวเฮียนมิสิลชีนะกะวันเนียกะปียันชัวจังตูนเล่งเฮียนดำโดยนไว้ขัดเจ้ากะละลูตากันนาวปันไลจวนสกุลกัลเวลฮีกันนังไอสักเตเชียมลว่าสกุลกายลว่าเซเลียนปกันตั้มเรงะเกยโบฮีจุงจิงอาจนกัดเตละตูนเล่งเฮียนอาเจียกเลเชียร์ปกัดเทียมูมันโลภาตาเรงปกันนี่สภาพเทรวลเวลกันเนี่ยจังอินอารมลำฮีกันอินอมเลยนานิตุกมายากันเชนมาเฮียนเกมานียังรวลเวลโนบังปังนิอนุมเวียจงมีเตนจวนนี้ตินเฮียนกันอินกอมเวจดมายากันกอมทั้งละมาอมเตฮีไซมันเตฮันนียากันกอมชักอมกันเชียนไปเราชูงะฮันิทงะกันป้าเต้นทางเตมินเสียมสักคติไลจวนสบาเลสาเตหันละตัมบกะเกนี่โนปังเตปอินวาสิตเลรามาร์ติเวลเตโปกันละอกเวเทวิวมายาโนปังนาฟัมจวนสัตตะเกโรกันเบเวงไอเลียมโลทุงกันขดลากลำมัวละเตลัวโลเดมดูมรมาเฮียนจุมขัดโซทั้งกันกมาเฮทั้งกันกำนมัวฮีมัวเลียนตักไม่เนียลุยเตปานีเฮนากาเจียอมวลไลตักอมเวลาจวนทางได้กันเทวะลุยเตปานิจูกันเทวโปเวเวียกันหันเอ็นนี่ขัวโปเฮียนกันทางเอ็นเจ้าเฮียนลุยเตอจนสกายเตกันขอหงอาลทีนะชุดไลจัดที่จวนสกายโปกันอินเซมเวทีนั่นนี่จุมขัดจูกันขัวเปาปลำผู้ช่างเวลาจูสาร์ทีนอเปารัลทุดมายากงอากันไลจูกองฉักละมาจังะลุงเราลุมชวนอเดงฟูตาละไม่อเดงตัวลุงละอเตโลวิวไม่บกเนนกาโปชนเราวินามุนาชวนอันเปารัลตังาละกันนินาจังะละเราเตนิบกเนนนิทุมจัดจูทั้งกันเนนเราเนนการตีราชวนผู้ฟัชนชวนทั้งยันตัวจนกันเนนบัวสยาไซลุมกันในเราวางินตุกชวนในขมาชวนไซลุมเตจูกันหันชัวเลโลบโลปะกันมันโมเดลวางินนี่อาบพอเราเหล่าชวนไม่อาจชวนกันตีเราตะตุกไม่อาจางเดียวนายน้ำมันหลักเวฟิวทองไม่กันใส่ลุมเตะเราหนัวชวนทั้งยันตัวจงกันชัวตาอาละเตลัวเราบกเนนกันเท่งถัวยะกันทั้งกันกำจันตีน่าจวยจีดปุยจุสวาชวนอันเราตานวิวมายเกนี่นปังชวนกัลสันไทยเฮกเราเล่จานกันรถกันจางตาสบาลียนชีปุยชุมิเลวะหุยเตโปอันตัมวิวมายอาสังเตลัวเราเนนเปรโปกันเปรทันวัลโตไม่อันตัมเนนเองติกไลโปเปรตัวจูอันอมันนิเบรมายไซลุมโปจูชวลเนมกันอินทีเวเตเรเนนกันเปรจิงบกะกันจานไรตักนัวชวนกันไซลุมเตจูกันเปรเจ้าตัดหัวยาไซลุมกันในตักละวาชวนทั้งอินตัวจนกันกัลเวเลตานีนี่โปจูอัดทังเฮร์บอยตัวมายากันทั้งออกเตโปจูอัลอุยมันนวลไม่อาเชเนโรสเตนาวเตนันเหลาเอบกะอามัวละเลียนเวบกเนนกันอินชัวเมอจนนี่โปอัดละเวลวิวตัวมายานี่ดังอังเราตักินจะกายขอดโปตุมตัวเหลาชวนเล็ดเลนัลนั่นละโหจุกันตุมันนี่สบายเตกันหันอินเซมจวาชวนโหใจโปกันเรลตาจุดที่กันหงอินเดียมดุนกงปังไงกันหันเทงโคลำหอยกันกะละจังอารีเราเตอาชวนกันมาชวนปัดลิงกัลกันหัวอันนุ่งลำเจ้ากันหูเทวางินตัวนี้กันใช่ไหมเราวะพักตุมชวนกันหันเดียวะกันโทมาเตโปชวนอรุณหอยเวไม่กันรินเนนอรุณหอยโปชุตุมเล็มเราชวนกันมาชวนกัลเซละกันกัลจักชวนกัลจักเวเซลนิโมกันพักไทยมีอะไรวะ
akal chuan thom po achua ve hau lo ni in kan ria om nalam tang chuan eng thom ma ria tur om hau lo pani chutia un titia nunglama chak taka kan kalai chuan khuwa po kan nai to viu maya khuwa kan thlen ma do chuan kan mi pa po chuan min ria du ve ta niang chu kan lam chu aron hoi ve ta kanin latte lua lo nen mu po kan mu chiang viu mai aron hoi rual chuan kan tre teng tung maya nunglama chon chak tak chuan kan tlan le ta kan mi mu pa chu amani luka kan mi thi pusang vela ngei kha lo ni mu po kan mu chiang viu maya chu kong chu helin mun sana tang chuan khuwa chu man mo takin kan lu ta top mai ni in kan thlen chuan no pang na na chuan kan thil ton chu kan chung te kan sel ngal mol mol maya kan chung te po chuan ti wak ngai nan rebik lo an thei tok tok chu min ne ma no pang ta chu reilawa kan thla te po muang ve le maya chumini tang chuan kan thangen po chu nitlak main in kan thleng ta zi thina pusang vela po kan mungai talem lo wani keini thian thum point chenom nai tanana na chu kanin kom chho ve zela mipa kom khat chuak thiau no pang bathum la in kom ta chuan thian dang po kan ngai lo viu maya kan thil ti na pianga chuan kan lim ve em thina kan phur chang le kan chung ten thingro putur le huana bengul putur amin ti chang te chuan kan ti ho dial diala school po kal talo chu kan rual pui school kai ti ai ngot chuan ram po kan ram viu maya chutiang chuan kanin kom chho zela pusang vela thi kumpo liam vele tamaya classic te po zowa nipui aron thotrana trau tha kanan chuan kai me chuan khuwa po alum lam ma to ni lui kal le tu chen te po kan rat le viu to mai kan chung te kan pui lo nia hi chuan lui lama kan kal chot zel maya cholni tlaya tui lo tura han chuale mai po kan sha ta trau thalai hol vela ni me chuan theira lo tur po om chhole tanta khualum thine mawang chuan thelam chu ei tuya olin theira lo lampon lung chu alen chhole viu to maya keini thian thum po kan kholui lian ve tak mai thang vel kai anti mai korkama kan ke fang huwa lo turin kan kal jing vele dup to mai kong thum lai mai oma chumi kom khel la chu ara kim veka ara nem viu mai bok choli tlaya chuan me cheno pangkan du sak zong dup te kan ruaya kan lo o lo wani rum khat chu choli tlaya chuan ke fang huwa lo tura kanin bua sai lai chuan ke le ka thiam pa chu kan chung ten rong an bol man ton no wangin kan kal vele man talowa ro chung le me che ho chu ke fang lo tu chon kalta ke ni pon kalyam nuwa chuan in lam panin kan ho ve ta hala chutia in lama rong bol kanom lai chuan ro chung kalpui me cheno pang ho chu man mo el tiangin anon tlan ho lok lok maya ro chung a thi anron ti ta chel chul mai nu le pa le thalai te po an tlan khom rang viu maya an kalyam lai po kan mure ngani chutia a thi an lo ti ta mai chu koi lo viu maya ma se ke fang ku ngatang atlak thu an soita ka chuan a thi an ti po chu koi ve ta viu mai bok an pun khom na lama chuan katlan ve nga na ti chuan ro chung ate ke fang lo na lama chuan pa ho le tlangwal ho po chu an tlan liam ngal zung zung maya ke niero no pang mai kan ni bok nen kan liam ve chu arem te treu lova in lama chuan ril ro phok lek zet chuan kan lo om ve ngal mayani relo te a chuan tlangwal le pa ho tlan liam ate po chu an lo lang le thuaya ro chunga ruang an ron zon kan han mu chi chuan kamit tui chu kadang zo lova alo luang chuak ngal zoi zoi maya rol ka chua lo chau chu ni pere Simon anen chuan kan ding dun rian la anin an zon lu thleng chu kan lo en kan mit tui po atlana sadun kher mai patling lo ni ve to ni taila tra hla nen kan naw ve wong bung hialin karingani aruang te an handa phela mi pui ji hut hut te an re tak du ka chuan ke ni thian dun po mi lo ko lu ve ta in thian pa hi tun bak in mudon to lo wania
mel hi chiang dawin hanen to khai an tia wangin ro chunga mel po chu kan jok mu ve a mai lam tak chu alo so lo ni ya a mel po chu en mai chuan amani ti po hria thei mai lowa a pian choi engkim kan lo hret ne boka keni pani ro chuan kan haya ulo thung kan mi tui po chu atu mama chuan kan dang thei lok lowa rei po om talo chuan kan chuak le ta chutia kan khuwa ro chunga ruang kan han boi pui chung chu alo rei ve ang reng nge ni kan chua tang rei lawa chuan kan u chuan choi ei watila in ti fel ma te ang thenom nai kan ni sia mi te po an lo cho lu tu o masin ti miron awa ka ho chuan cho po kan ei chun jom ta nga la ma se enga ti te lek nge ni ro chunga thi chu ka tuar viu ni turani cho po kai thei hlek lo mai ro chunga ka ngai tua chua piang chuan ka mi tui chau atla nga zung mai zela reilawa chuan ka puar taringot mai kan nu ka ulna satlu tu ka bang chuan ka lo chau ve deuh nge ni khuwa thim fel meu chuan ka mu hil ta nga la atuk lama ro chunga boina po chuan ka kal ve nge nge a kele Simon a chau kan ni tamaya tuk zana in komreng ti taka ro chunga kan vui zo kan han ho te chu kan ruak ve huain kan in ria kim lo riau khan kan in ria zana po chuan Simon a po chu kan in lama ron riak ve a atuk lama chuan kan chung ten chuan phal lo wangin ram lama kan chuak ta bik lo bani ma se atuk le lama chuan ro chunga tlak na keifang lo tur chuan kan chung te riat lo chuan kan kal ruta ro chunga thi senvel mu kan bei sei viu la chuan chu tiang eng ma mu turom lowa akal ho te khan an lo thianin an lo chil dar zo ta te po ani mai theiani ti chuan keifang lo tur chuan kan han lo na kum khata chuan kan panin kan lo na amin tha thai pa chuan kan ti ti ve sar mai chu tinga kan ti ti lai chuan kan hnuai thlang lampang atang chuan mi pano pang tong ri kan ria tinge milo nga velo aron ti ni mai chuan kan ria ma se atong chun jom to lem lo tunge o kan han ti ya mak tak mai hian aro chunga ong ei mai chuan keima miron lo veng chu aron ti tamai ni chu Simon anen chuan kan in mel zok maya kan hlau ta man mo tak chuan keifang kung chu kan kap zut thlapop pop maya leipo kan thleng rang viu mai le kan thlen rual chuan in lampanin aman mo theng ber chuan kan tlan ngal boka ma se mak tak main ama mu turom si lovin kan hnung nuka chuan thom chu om ve reng mai ani chu a thoma chuan alo tlan ve zel ni mai chuan kan ria ari ve lok reng mai ani a kha tok chuan milo ngak ve tu aron tile so thina awa chuan kan thian pa ro chunga ong ei kha ni si tlan pa kan hoilet lain tu ma mu tur anom bok si lowa rei lowa khuwa kan thleng tarenga khodai kan thlena tang chuan thom po are le ta kan chung te bulala kan soinga mi kho si lo ni te liama ni thar te halloween her chua chuan kan rual puino pangdang te bula chuan kan soi ve ngam sha mani chutia kan soi chuata ka chuan kan chung te poin an lo serang le maya kapa phe chuan min vuak pha hi ala khata tang khan khami kuma kha chuan khalaya khan keifang lo turin ka kal le tami alawani kei hi ka van duai nge ka van nei ni hetiang ang thil mak de mai hi ka tong thei fu maya ma se ro chunga thi tang kha chuan eng thil dang lam ma tong lovin ka tang wal ve tak thlengin hun ka mang chho ve ta kum som pakwa kani kum tak ni tain ka ria shaimwal lama chuan bu mun kan neya hemi kum hian tran kan lak ve deu wangin kum dangai chuan lo po kan wal zawa a thalai nei kan duwa wangin kan lo po chu a hnai te chiam lo khop mai darkar khatvel ngot kalkonga chuan hun kan seng ral thina chutiang te hania wang chuan kan tul deuh chang hi chuan kanu le pa nen kanau chi me chia nen kan padin kan riak mai zela kan lo chu akang thain tukcha ne lo ni bok nen a har lo wi umaya ariaka mi palin kar ni te kan han nor hi chuan
kan zo ve le mai zela kan bu thain nim po anem chakviu maya tlang sam le nu beng cha chu a lo khong po la nim maya fa wang hun po in her liam ve le in bu seng po a hun chho le tareng mai chumi kum chu enga ti te lek nge ni kanu chu a ri thalo viu maya kan bu seng lai po chana khuwa chu sika anuam sam lo viu mai kanau chuan in lama ompui chut maya kapanin chuan kan thei patop chuan riak chuan bu chu kan zaita mi pani mai tan chuan alo zau ve de bok nen atop lam phei kha chu anguin kan zai hial renga chutia kapanin bu zai kan rialai chuan kan tang ve bok nen kan bang tlai thei viu maya kan zo don haya phei chuan a zo ngai kan tu to wangin khothim nuwa po chuan kan zai lo lo maya thlaeng in nuam phian maya zandar sari vela kan zai zo ve thei ta ram mani kapa chuan kei kentify lo mai teang ka chawang renge mai intify pain tui kha ron choi mai to rom khalo bo lange ati chuan kei po wawlama intify tur chuan kalut pheya thlaeng in nuam nge mai bu kan zai zo to bok nen kho hoi pon kan mu zaw ve viu to maya kan wawa korte ka thlen chuan tui choi tur te ka thal masa ka intify ta chutia ka intify lai chuan ngai that lo na riau ka nei ta min thli reng tu chu om nin ka hretat lat maya ka han hoi ber po chuan tu ma ka mu ve mai si lo ka han intify zo ka in shu khul lai chak lam kan hoi chho chuan ka chak mai la lo tak long pui chunga mi pakhat lo thu reng chu ka han mu ta mai ni chu ka phu zok maya thayanga chuan chiang lo ruin ka han mu the ni chu chu ka soi thiam dan berani alu mu tuma kan bi ngel po chuna lu chu ka mu thei mai lowa tunge ni ka ti lai min chang du ther lo le ngal chutia ka thlek me lai chuan a ngong ni tura ka rin zon vela tanga lam khat vela sanga chuan zial chu a fop ling ta hu hu mai le chuta za chuan mihring ani lo ti po ka chiang ta viau maya tui chu ka khai loka thlam lam pan chuan katlan phei ta won mai kapa bula ka sei chuan kalte iwain te anga tia kan wakal le chuan alo to lo na in kan tui tlan ber kan khuat lin chu alo nu vek maya a nuero engma mo turom lo kapa point ram huai ni don hi ati vengut mai ni ni vel kan han pho chuan kan bu po kan ho ve ta anga po kan nga ve viu maya keni chung kwa pali lek om tan chuan kum ni ta tur zet chu ani o me kan vok ni chuan bu kan khung man ta lo bok nen kapa nen kan riak lia zan thleng hnuya chuan kan pol zem saka chuan bu kan khunga zan daya chuan na tho po alo nuam le viu maya zan dariat vel thleng kan khung chuan kan du tok ta hria kan du tok nuwa chuan kan intify le ta kan intify zo kan le nuwa chuan kan tui tlan lama chuan eng ti po hriat lo hian thom chu anei ta de rek maya achang le tui chu ari le bur thin kapa chuan a enga chu ni don mo kawa fia reng te anga ti ta ke po chuan ka mu ve cha ka bangin kapa chu ka zuya kan tui tlan kan wa thlen don atang chuan thom po nei lo hian a fim khur theyang ber chuan kan kal zela achung mual pong ve de watanga kan tui tlan kan zuk clear chu amma kalo mu to bukhan kan tui tlan chu alo danu chiam maya thleng hnoya po ama chu alang chiang ta viau mai amma ka muang deuh khan ngong chu sei ema patling hlam tur ani nge yang kapa chuan eng mi nge moni don nyo kan vom chin te nga tia an vom tamaya chu thil chu kan mu lai reng chuan aral hianaral tok maya kapa chuan aram huai ni kha tite ile san te ang adu dan danin mai te se tin thlama chuan kan le san le tangut maya mutumin kan bei talem lo nen voi khat ma kan hule talowani chumi kuma vek chuan akum le lowatan sajuke mual anti chu an the lea keni po chuan kan lo tur te kan ena kan pom zaw vele viau maya ma se hemi kuma kan lo ai mai hian anai zo ka ma se lo vai hi na ha thla kan i ve wangin alang chuan kan wat pe lo wa
kapa nen buk chuan lo wa chuan kan riak le ta kan lo wan lai thing chu alian hlom hle mai le ngal kan ni khadwat po azau ran lo thin khop maya azat ve vel kan han wa tang chuan kan lo luwa hian mong lian em mai hioma chui bula chuan koi hrui bul ni ngot mai hiom bok koi ku ngot po chu patling pom sen lo mai tura lian ania chu chuan kan lo thing chu alo zam chut maya azat ve vel atang chuan kan thing ki chu atlu thei ta reng reng lo mai koi hrui chuan apot dim tat hlom maya chu tiang te ni wang chuan kan che chok chuan kan kalsan ngal mai zela thla te kan han wa thlin meu chuan kan wa zo ve don ta mai mong kung le koi hrui zong chu ki tur kan nei to ma se chu chau po chu kan ni len pui le ngei donin kan hria jing kan thol hi matang chuan kan han dom trana kapain mong chu che ka ken koi hrui kalo boi pui ve boka koi hrui chu che lo nuam deuh nen jing ka ra chun pakhat ka chat ve thei maya chote kan ei kham nuwa chuan na po kan tran le thuaya chuma me ju ma chuan koi hrui pakhat chok po kan chek chok ve le tam maya ti chuan kapa nen chuan mong chu kan che ron ta kapain achung lama tanga aron che chuan ke chuan anoi lam chu kalo dom ve ngar ngar boka tailam da thung ve la chuan aur ve ta that that mai au that that ta ka chuan natuari ni om tak te chu mong kung atang chana chuwa ka mishing ka tang ngei ni na lang le ngala a hui de pup pup mai bok patling chaw tak han rum le hak hak thin thomang zok hial maya ma se kan che chu kan thul pha chuang lowa kan che ve zel maya kan che lo ta ka chuan atlu on daru aru maya keini pa fa po chaklama chuan kan tlan che chho ngala a han lu chu kan lo za ve chin thing ting zong zong len atlu ani boka a in hian a eng thla huwa maya a thom chu aba han turu te renge chutiang thom ka ra chuan mishing han tre rong rong ni om tak thom te le no pang hanaw rai rai thom te hria tu rom tak maya kapa chuan enga tinge muni le kan thing ki chuan huai nei ni lo mo o han tia ma se thing tu thoma re rwal chuan chung thom zong zong po chu re ta kapa chuan kong then kan ngai don box sia zanin chu riak leila naktuk lam choma kan thiananga chomna lama kan ho mai don nia tia wangin chumi zan chuan kan riak le ta zandar ko vela tang chuan mong kan ki na vela chuan thom chu om nau nau reng maya kapa chuan eng thil nge mani don le i han thlir chin te anga ti chuan buk pona kan chuwa ka mong kan ki na lam chu kan thlir chowa chutia kan han thlir chho chu kan mong ki abul lama tang chuan me cherni om tak hi ade thluwa thlu maya chaklama kham chu an pan chho ni hian alanga chutiang chuan darkar khatvel ngo chu mong bul lama tang chuan eng chu a chuwa ka chaklama chuan anin zui chho thluwa thlu areng mai eng mu turom tak lo nuwa chuan an thom te po chu are chun zom ve tamaya kapa chuan ram huai bu hi kan ti chianga an pem don ani om mange ati nau na mai kan nei chung zong chuan boi na em phei zong kan tok ta big lem hleilowa han soi chun som ta zelila chu lo po thil mak de mai ka tong ve le tlat peka tum khat chu sapela ram kan riana ka kalveya hemitum hian kan ni thum ve ang reng view maya mi som pani lai kan riaka mi som in silayan kenga mi pani chu buk nga kalve ani thunga keipo silai pu chuak jinga ka telveya kan rialu hun hi Christmas le kum tharin karania zan thum lai mai re tuma chuak kan nia man lai tong takin han soila salian tham deuh hlek ka tuma thok chuak kan ni mi sele thawilo fashion anum no lai ni bok nen haruam tuyom thatna lai a chuan munram chang lai zong chu ta chuan buk kan suala kan riana mun ni hi kan khoram to kan khu atanga darkar engemaw zat kalla hla nia kan han thlenaria buk te kan sual zo mu chuan tlailam zan re ei hun ani chho maya buk kan sual zo chuan zan ria po kan bar chhun zoma chumini chuan tu ma kan wak chuak talem lo jing lama
choi turte kan chhum loka zan tlai falua lawa chuan muzai kan relta atuk zing war triana chuan silai keng ho chuan cho chu kan boka sanu ma bi tur chuan kan chuak ta hlom arama zawnen mani thawakal mai hlom chu kan rota kan kalna lam tur kan ruam manalama chuan mani thaw chuan kan chuak ta hlom chutia kan chuak ta chu ke po manam pan chuan chak tak chuan ka kala sanu ma thar ka mu mai lo wangin sanu ma thar deuh chu ka bi ve zela chutia ka han kal tak lo lawa chuan then pui mun chu ka po ta hlol mai chulai then chu alo ra nang yang mai sanu po alo chiar phut du maya chuta chuan chan mun tu rem chang te kan en kuala ka du na lai taka chuan chan na ka siama ngoi reng chuan chuta tang chuan sa chu ka lo chang ve taran maya re te yak po ka chan ma chuan sangal rual khat chu an lo lang ngal maya then mim po chu an ron nora an ron wang ringal pop pop maya ka duanga lian an om lo wang chuan thil liam photum chuan ken reng ringot maya ka po ka tum lem lo chutiang ka thireng nai chuan avoi le khata an tlan dar ta ur maya an che dana chuan engi motak lawan nei ti po chiang viu mai chutiang a chelo chang no ka thil liam nai chuan sangal an liam zo tang re lo te a chuan haramsa kala mungai hau lo chu alo chuak ta an mani chu sazapianang hian an pianga ma sen rong chu sake rong ang chi hian a om thung an len zonga po sazachan len chuan anin tia to viu o me makkati mawang chuan ka thli reng maya milo mu velem lo ni chuan ka hria chutianga aron chuala chun ramsa chu soilo sabale ran nung po in thoman chua haulowa ka rokte chu aron zata viu mai ka hanin sumyal po chuan kein sum zo tangang lowa ka khu chuak ri deuh khak maya chu vele chung karam samu dang lam em pani chuan kalam chu an lo hoi rual thuaya maktak mai hian in serial hian an dinga pakhata chuan anin belbom ta dai maya makka ba han ti te rengem chutianga anin belbom chuan thanglam hoi chuan an han zuang waka thinglian tak phena chuna zuang lu ta thom reng reng chu a chua chun zom to lova are hena re mak maya tok fang ka thuta kan thli reng po chuan an lo chuak le lai reng reng ka mu to lova khuwa chu atlai lam ve to bok nen ka chana tang chuan ka chuka chu sadanglam takka mu azuan lu na lai chu ka ba en chiang le tangata akal sun lai om reng ka hriat lo te reng nen engma chu thingbula chu mu tur chu am hau lova makti le beidong zet chuan buklam chu ka pan le tangut mai ni hemi tum kan ram chuak hian sajuk pathum lai kan kap ta thowani kathil ton mak tak mai cho kumsang ni pali kumlai hol furwa tuyetlak tamlai niya hemi kuma hian kan khuwa chuan chiat kan tok thut maya kumu palam pahni pitar ve ve pichal nguri le pilian chhoni te cho an boral thut mai an boral an thin kara hian cholkar khat po atla om lo ve hetianga kan khuain chiat kan han tok cho in janu fa le khuwa kan ni bok nen hetianga in nai tak hian mi thi hi kan la nei ngai lo boka khotlang bo rok po angui ngai maya no pang han tua lim pe po anom me lo bani pichal nguri hi aboral masa zo kaniya ani hi chu kum palam to niya kumsam kuwa apel to hial ome aboral khan athi chan po kha natnaim em han tar tur po an shelowa omlai anti nimai khan ka hria pilian chhoni ve thong hi chu kumsam nganu vel haniya lowa achung te nen an riak thina ni kha chu lowan tholai chun ni chu aron savio maya chuta chuan aluna thuaron soya chuta chunga chungta chuan thlang lama chuan loba chol hadam mai turin an tiya ani po engma soilo chuna pheive mai ni ome chun chuan phang zo lama po chuan cho chu akil pui pe tro ka amule maya apasal chuan kan lo han ho ma mai do nem ni ma ma te no pa hian lo thlong mai sela hati chuan ani chuan kamudawanga azia vele mai turanga yang
ni hi karu ya ni yang ati ni ome chutianga ti ta ka chuan apasal chuan ni ruini mai tura chuan angai pui ve a ani chu lo thlo turin afa panu pa te omna lama chuna phei ve le ta lo an thlo zowa lo sul ho po hun ta tia chuan apasal chu thlama chuna va pheya chuta chuan pilian chhoni chu uba kai tho mai tuma ma se chuta chuan pilian chhoni chu alo thireng to mai ni chu an pa chuan afa pa te no pa chu a ko thuaya lawala fet ang te a chuan afa pa chu tlan kual zung zunga chutiang chuan khuwa anoin zon ho ta nia chutiang te thuta chiat kan han tok zung zung mai chu kan khuang khote a chuan amide dan chu ana ka ti to kha an boral tangin chulkar te haliam vele ta tia chuan nikha chu kapi chuan chakai ai te lui rom mi nge mai ai chak viau thu chu soya ayo than chia vel hi lo thlo kan rul thina wangin ka man ve lowa chu wangin zana me chernen chakai han me cher chet mai hi anwam ka ti bok nen ka thian pa zamlina chu a pe vele velo te ka zota ani po chuna no pe ya atuk le lama chuan chakai me cher chet tum chuan thu chu kan ti thuta hemini hi zirtop ni ania atuk inrin ni a chuan na thole kan du don boka wangin kan thian dun chuan zirtop lai lama chuan chakai me cher chet tum chuan kan chuwa ka heti lai hi chuan tun lai angin chocha tur a tha te hi ala tam lowa ai bo hi kan mang ber thina ai bo chu kan na chopa kan sia thazela kan ro mui pa zel boka chutianga kan chia thlang zowa chuan kortop luilian ve tak mai apin na chu kan thlenga hemi bula hian pujaya ten phayan neya chumi thlama chuan kan chola zanria te kan kila khuwa thim chul to zandar sari vel hari tuang tia chuan kan thian dun chuan chakai me cher chitum chuan kan chuak chhota zamlina hian torchlight takenga ke chuan me cher tak tak kalakinga ti chuan kan chho zela chakai po anian lo na in kan man ve nual to mai kut pha tiat ang ti vel te kha an phei selang zong kanai ip chu akhat viu to ome korzat ve vel kan zo chowang tia chuan kami cherkin chu mishingin bati kan chia ne so tak me kan chem lumang mai chuan engemo han phet non le po me lo chuan anon chem lum tami mai ni chu zamlian chuan engatinge tuyai chiami aron tia ke chuan chialo tuimoi na ron chem nin ka hria katia makati viung mai ani hi torchlight kengzo kani kati to kha kan bulbel te chu anen thuaka thlia thonga i hreswal ni lo mo ha tia ka hreswal lo na samai sia lungpui chunga chuan ka perkaya tial le tum chuan kan vai lo lova minute ni nu vela chuan alo alvele mai bok ti chuan chakai po chu kan man chho vele nual to maya kan sia tang tin na lampang kan thleng chho le trep to tia chuan nuiri kan hreta